arin angein khua chu are lea tul vela po mi tuma veiwak an lo ti thein khomi te chu an tom min thiap ani bera heti lai hian ani tha an kho pasal thadai do pani tein omna lama ero no le pa ho an leng khom ti hai ru lavin marlam dai hnaya in pakhat le chu aloi lama in pakhat to la chon mei pui an set tu maya ma se heng in pani te hi dai tam nai ve ani awangin sang le tan chetla khar satna em tur ala om ho lava hei wang hian sang le hian an kholal sil roma in chu ol samte in alu khun chho tarenga ma se lal in hnuai han lu chuan in chung lam chu nei tak ngial po to en lavin alo mit chiapa emi zan hian lal le amol kil te hi apasal thadai do pani te thi na hian aden nat em awangin heng mit thi te in hnia hian amol kil te nen hian an liam diaka ma se heti an kal ve ta dai hi sang le hian a hriat niau lo awangin la sir ruma hi a in chung nge ya tha tum hian a ve me kani sang le chuan lal in sum hun chu han kai le tange ya chu min huwa kong ka pui po chu zam hlek lavin anam tol tangal maya chu ta lal in chung nge ya chuan han pen lu ta chu ti lal in chung alu khung to miau awang chuan atan lo kin na hun thazat tura angai to chu bo pel tum lo zatin khumpui lam chu apan ta a ma se khumpuya lo mu te han dap da lai chuan khumpuya chuan mi paruang am om le ngari ema chu a hret a hlek lo mai le amit nau te fim thei to pa hnai zeta azuk en lai chuan amani kal ta a tlei rol mu pukha azuk mu chiang ta lea chu tlei rol si ra chuan la nu le afa te pathum nau pong la chung chiap mai te chu an lo mu tlar dal boka chu ta ne zong sang le chuan thingrin zatin lal in chu san tumin a hanin her puta ma se chu ti a in her lai tak chuan kha tlei rol pe ngei kha aron zong tho zoka pon lama tlan chu tumin chak zatin aron tlan tamaya chu vele sang le chuan lalfanu chu akong feklaya lo man nola chu ti pa chuan aka chu hupin thingrin khur dur kopa in se ru chuan chu tlei rol chu abi ta chhur maya chu ti lai chuan lalfanu la chuan lau khur zoi chungin alo en ler ve khiawa tun tuma boina aron thlen le zet hi chu sang le po in a sei te chu a phoi teu ther le mai nai zeta azuk kun hiam le zawa engwangin nge helai karon thlen apianga nang hian min lo mu zia chuni keinin thatur hian i khuate chu au khom tama tlan chu i han tum amo ti le sut ban ngeng rop khopa nor be chu han rual tarop maya chu ta zet zong lal fanu chuan lau khur zoi chungin moi phunin ngai dam han dil ve sapa ma se chu po chu sang le chuan samang lo ni om tak chuan aron bi nai ngal thuaka khonge la sil ruma chu a om han ti supa lalfanu chuan an pasal tha thi ta te ronga kin mithina akal thu a sui vele saknu chuan sang le chuan tong tam lo turin a moi chu aron hop sak le ngal mak maya an chu ti ta ka chuan lalfanu chuan chu mi hring lo om zet chuan ang tin nge ati don ti chu hrathiam ta hlek lo mai le chu ti thil lo thlen le tur ngai tua a boi ve hle lai te chuan ka kong fe rat maya chuan chu pa chuan aron man le nola nang hi ka kong dal tu ini te fo ai chuan da bau ingai ani hi ti le su pain apunala pon lama a chu pui ta vok maya chu ta zet zong lal fanu chuan chu pa laka chuan a him don ta lo ti a hre china wang chuan a tal ve na sa lai ge ya ma se chu pa ban tha chak phir fuat mai chuan ne takin a koi bet zui ka ta dai tam anin putlu lai te chuan amang ang lutuk chu a thidang lek ani ta bera apasal thadai do te ruang anan mo hlen nuwa lal le amol kil te hota chuan lal nu mang ang lo boi na sajat chu an boi pha ve ta kher mai lal nu chuan an mol kil te le lal sil ruma te chu an en khiawa in chung thim kara khan mi lo om em ruang am kha kalanit thla thei reng mai chem te kha apu chu ka khati lai khan thom ka chu ngam si lo awangin lau em chungin kamu hil der tangat ngat ani an ti lai te chuan lal nu chu ala khur na sa hle maya heti lai hin lal sil ruma le amol kil te hian makti zetin lal nu chu an en thup maya an bula an pasal tha la dam chun ji ka po ameng phok na sa hlea ji ka hian lal nu soi mang hian thang lu na le sang ma te thak tu ngei kha lal ina ram lu ta chu nin a hriat riau awangin khara lo om zet khan an khua chu a vel le rang to ani ti hi a hai hau lo
hei mai baka ama nge tama atlan chuak ta hi alram zong zel ni in asharial boka chuti ani chuan anni thian thum hi karal lo omzet huaimi ni mai omamoi riam sei danglam tak tak mang tlat tu kha tri rup na nei lian paw hle ani ma se anlal le amol ki ta hria ta he thil hi asoi du ho lova a hrian te that tu hi a pian mang soi fi aviu ma se tuna arin dan hi chu aze plat ani ber lal sial ru ma chuan lal nu chu thong thamon ve fe ma se a ina nge ama zongin tu emo mi lo om zet chu aron lut nge ti hi a hre chiang hle a heti lai hian amol ki te po hian an lal pa hi tu emo chuan tha tum nge ni ti hi an man thiam thlat towa hei wang hian an lal sial ru ma hi ven that hle angai ti hi an hre chiang hle a chuti lai lal fanu an pui ma sa ne na an fa dar lei pui chu an zon thuai lo chuan an lal sial ru ma hi amol pho hle don ti hi an hre chiang viau bok ani mual kil roi pa chuan heng an chunga thil ron thleng zong zong hi an lal dar singa fa pa rol thar sang hle chet na nge kha ani ti a hre ru khiau towa hei wang hian sang hle kha abu angot ai khan alo ro that zia le alo lo om zia te ral rel alo thiam zia te a hre chiang to bok nen pai te ipa phuba chu ilam kin nge do le tang sau sawang che atiril ruwong wong maya arukin alo tang na sa ve em maya ma se heti alo tan ru ve hle na hi an lal sial ru ma le mol kil dang te hian an hria ta lau hle a abikin an pasal sha pathum te jinga pingkheret berle riam chelek thiam ber ji ka hian a om dan hi a chui thiamang ti hi a hlau hle ani chumi tu jing kar atang chuan lal fanu dar lei pui zan dam tur chu an re mup maya heti la hian an dai do pasal sha pati te thi na la in kho chu aden na te ma wangin athat tu hi tlangwal ru te hian zan huwa khoi khomi po ni se an khuan nen lama chil ram vek hi an du hle a chuti line a hmunai ber tu ji kala in an lal paron tha tum tu chu an khot tlangwal ten tha nge an du ber chu ani ti shema se chu pa chuan an lal fanu hial aron ruk chu awang hian a hu hawa pong zon mai chi ni in a sha thung ho lo ji ka hian a han ngai tu wang hian kha mi hring kha an mi zon lal ngur khama tu pa nge kha ani yang ti hi aring phariau maya ma se hei hi thudik ani nge ti fiana ero anei bik lo awangin an lal fanu hi phek zon phot nei chu tha in a hria heta an mi zon hi an hu thei ani phot chuan engking hi a fi toin aring ani lal tuala riam chikim nen an ron in hor khom luya heti la hian lal sil room ero angoi ula ama thenga ron tha tum tu mi hring lo om an om tatlat hi a lau thong hle ti hai rual ani lo a pasal tha ji ka hawa khu an han chu san lai te chuan khoveng tur anin da te chu chun ena po ni se dai hun khoilai po chu veng ha turin a hri veka ram lama na chu lawanga kal tur khon pui te po a fon zonga kal an ron lek le ma chuan tu ma chu arem kilo ti chu tlang au hial a au tir ma chu ka heti la hian a fonu dar lei pui angai tu dan ero adang lea he tlei rol me tha thi an pui hian amil lo riau awangin ari ruwa a thlau thalea hi wang hian a fonu po hian a khovel man ne khi shom ati le ti hi tlang hriat ani sang le chuan thingzal lal fanu chu atom na pu ka chuan a khung bet nga tlat maya sang le tum dan chuan an lal fanu zunga an ron lu huna hian ala tha bang pakhat mai ba ka khan thingzal ho hi erlek ngam om lek lo khopa tha ani hemi atan hi lal fanu hi man ru atan amamo ti hi ain shatwa eti achet mai lo chuan thingzal kho pasal tha pani atha te awang hian thingzal kho hi an fim khur le to don ti hi alang reng to hei wang hian aral rel dan a thlak phot mai lo chuan che dan dang awm ri tlat to lo kho enga thingzal lal fanu mel an mu zet chu pasal tha sang le nu po chuan me chemo na chu a mu chiang taklat mai le pu kila to pa lau thabara ala in sur fai lai te chuan rum zeta la mel lui de urun chung chuan nang hi cha cha atan kaman mai lo chuan in kho pasal tha kala tha ve lo le ipa te hi ka thlem chuak mai donin alang che to lo nang ma le nang ma in ven ero angai don ti hriala thalfang thok le hriam chelek na kara iom don awangin ipang iven him ve nge angai don e ati thum bul maya chu athuran sei chu thingzal lal fanula chuan a hrethiam lo hle ti hriat zetin amit tui la hrufap chung chuan ala hoi a na sa hlea
angai dana chuan ama man tupa hi mihring kolsen takle nun rong mei che chunga po hriam lek hrelo kopa mihring poiza lava arua tlat awangin hepa laka hian dama achu le hi ring ho lo ani chumi zan chuan arin angein thingzal khotlang walte chu an omnanga puikar nai zeta chuan an ron lang tangeya chuta chia chuan rang le chuan chet lo lak nan tumin a failien zet chu apuk chung lungpui pakhata chuan alata set maya chuti lai chuan atom na kham nuai maya ta chuan thingzal tlangwal ta chu nei chernen an ron nai zela chu vele rang le po chet la turin awak chuak tanta rang le chuan a thlang lok loka thingzal tlangwal rual nei chernen an wak de chu lai chu a ve theu maya atum dan chuan atlafala piang tha phot chu ani ma se zan ani miu awangin thingzal ho chu an wak dar thadu lo hlea an wa dar ve bera po pani pathum tala in kopin an thlenchina pen sunga vela in latin an kal le zo thin ti lo chu anin zat ngai lo hlea ma se hete kopian an wa na china in thlop thalom ma se sang le ral rel a suang ngai lo ti hriat zetin an jinga pani chu ve fal ani tanta kei pui kol zetin asase tur ave angmaya han tlak chil nai china meu thei chuan ani ve fal pani te chu chu atum hau lo ti chu sang le che zia chuan alang chiang to kher mai ami ve te chuan kor tu zet an han tla chu kor kama an han lu la chuan sapui kol ai pu lo sang le feilian zet chu an lam hoi chuan a thok la puata a fein a thlen na tur dik tak an thlen meu chuan patling na tur rak thomin chulai ram chu alua khok kal ngal rui maya chuti la chuan pakhat jok chuan a mei ther chu a pai lopa a thian pa po chu bo som talo chuan a pi mar lam mola midang ho fin tum chuan a dok chuak rang tangang mai ma se thui atlan ma chuan alam hoi chuan hreite aram thok vung thale fu a chuta zet zong a shok bok kil ngul ko pathu ka hreite ronin ek bur vu mai phong vuan chung chuan chu pa chu a thing thi zoi nga nok maya chuti lai chuan mol le lama kal te chuan an thin pa aw na lam chu an ron pan ngal supa ma se an ron thlen me chuan mei ther tla dar leng te thlu kara an khotlang wal pani te lo le breng chu an ron hu chiang ta kher mai an han NGN deuh phei chuan an mani kuthak tu ban tha chu a chak tok hle ti hriat zeta pakhat jok na ka feilut anak le lama atlang na hnu ma le pakhat jok shok bok thler pe vet khopa kutzung chal chen vela thler papum mai chu an rap hlom ngang mai an ho to pa ji ka aron thlen velai phei chuan ji ka ber po chu ameng phok na sa hlea pakhat jok shok ko huo chu a thian pa thang lu na chi pa hreite ronin ek bur vu nu ma nen khan ain ang chi ti po a chuk mu thiam ngal maya chuta chi chuan ji ka chuan an laka khara lo zet nge kha aron chele to ni ti a hre thiam thuaya an chuti pa ka chuan anaw te ho chu tuma kal dar lek lo tura a hril kual an ngai ti a hre chiang ta hlea an thian te ruang an han bo som lai chuan an ral le lama kal te omna lam atang chuan patling na tur rak thom aron chuak le taroi maya chuta zet zong ji ka chu rak tung chungin chulam hoi chuan a petek chuak rang lea ma se chulai a han thlen chuan thisen lo boko je zui ba mo tur om hlek lahin ama loka tre roi kha ama tak a ro tatlat lo chuti lai chuan midang ho po an thian lep kol thuak chung chuan an ron tlang thleng vele mek towa an ni point thisen tam zet boko zui mai an ron hu ve no chuan rol thar then khat te phei chu an khur cheti ti ani to bera ma se ji ka chuan ril rufim alo put le man to bang chuan anaw te ho chu an en kol thuaka kan lal fanula athom are viawa kan chuti line heral maksak zet le che rong ra zet hian min tlak sil tatlat mai si he wang hian kan zawai hian thapui hlom zong le ain veng zong in kan kal angai ani a enga po chuni se chon mun tur zong in han wak ta phot ilangin chuti chungin heng kan naw te ruang zon hona tur lang siam pol hi kanin sim angai ani ati nual rui maya ji ka hian an mani ve reng tu heral lo zet ko ta hian ama ngei po hi atu thei reng to ti hi a chiang hlea chu a chapa a thian te pani le ama ngei hi heral lo zet hian a ve bing riaw ani yang ti hi aman thiam thiau renga he wang hian a bikin ama ngei hi tim kur angai le ti hi a chiang viau to ni sang le chuan ani tha anu som tak chu han bi chianga
mà sẽ chủ pa chu abitum pasal sa pathum te jinga pakhat kha lo ni tlat lo mon saklama ni pani atha nu khan marlam mola kai theya chuta chuan atha du pasal sa pathum te jinga ala bang ni nge ya angai kha amu fule tatlat maya chu vele chu pa chu a seite chu na tak main a ombora a kom thu tok nuwa chu pa chu amidu ani yan ti en tumin a han nuk sona mà sẽ hết đi anh bị chiến nu hiền chú ba chú anh đủ lo ông sun ca alo ni hậu lâu thì sẽ tất cả hết đi la hiền zan ở đây tổ vangin thình zal hậu hiền rìa mun anh zong toa ở đây vangin anh point anh om khom lai chú chết hộ khum atum ri tổ lâu vangin anh đủ ở thắt tange nia ở sẽ vang hiền buk lama lệ lệ atum fel diam toa mà sẽ hết đi anh thà chú anh đủ tak alo ni lâu thì anh sẽ chiến nu hiền anh tom khom na làm chú zona an zinga hian amidu takha ala tel ve nge yen ti fa fiele sham hi atumta a arin ange in an sol khom na hun han mu nuwa han bi tlak lai chuan an kho chim lam sakiklan an chan na lama ani tha man tak lo nge kha an sol khom na zinga chuan an mei thira thlar enga azuk mu chiang ta leya chuti ani chuan chu pa that tura an san mar le ri chu angai don ti a chiang ta viau ani radio fe han nga hu po chuan thingza tlangwal rol te chu an wa chu zui le ta khau lo awang chuan sang le chuan ani du tha na hun chu a mu don lo ti a chiang hle to a ma se an ria mun ero tring sam mai tum lo zet chuan an laka che na hun ram chang chu amel le khiawa ma se arin ang lo zetin an ni ho chu mu zal mai le mania tlafal reng reng an om zui ta hau lo an chuti ta ka chuan an jinga pathum lai a tha to tho awangin sang le chuan ra re na thazok ngai to le turin apuk lam chu apan san ta ani apuk a han thlen le lai chuan lal fanu chuan lau zatin alo tol ken san rang leya chuti lai chuan sang le ero chuan lal fanu chu aum ve ti po samang lo chuan ara re lak le dan tur ngot chu ngai toin lungpui pakhat ngeng chuan a thukun mul maya heti ariru ahan man le tak le a hi chuan atuk lama chuan an lal fanu nge hi aro man lok ang nge khan chocha atana man angai nge to don ti hi achiang viau to ti hi ati nge angai to na chu atha du ber pasal tha pathum te jinga ala bang ji ka chu ve fal hlei thei hlek lawa khasak achin tlat awang hi ani sang le hian ji ka hi pasal tha tia chal ve me mani se pasal tha te je pui mil lo zetin ama sahim na lam angai to le ti hi amu thiam khiau to a heti ani chuan ji ka thlem chu nan hian annal fanu nge hi aman angai dona a hriat awangin he akong om chun hi atuk lama chuan ti nge angai don ti hi a hra chiang hle to a heti la hian mi pa le mi pa te buana inkara mei chirol tel hi hre viau ma se amel ma te che thung awang hian hei hi ti lo thei donin ain hra to lo ani pukil lama tol lut ve trok trok thingzalal fanu chu a han pan thea puk chung thim nen chu ti an hring hlo em ron lut thei ve ta zel chu lal fanu chuan alo hlau em maya ma se chu pa thun hoya chuan aum to awangin chu pa chuan adu dan danin a song bolin adu le athak mak thei reng ti a hret awang chuan atan ti ngai na dang aum ho si lo sang le chuan amit nau te de thazet mang chuan lal fanu chu han bi kun runa hi lo ngai ro khai nang hi karal norna hian tlak je tir ingai don ti sela ka sei tong khan chu cha tan ka man don sia wangin kitak sahim nan iloin ven ve anga yang na tuk wa triana puk hi kan chu san anga ka du na mun taka ka da che anga chu ni lam chu nang ma le nang ma iloin ven ve le angai don ti hi iselok donia an ti zui supa chu vele thingzal lal fanu chuan athu sei manga chuan chocha atang don ti chu alo man thiam ve vata ikuta ka omla hian tunge min san chuak thei chuang ang li ma se hei hi sharengla mi che chunga iche dan hi lusei nam tam zokin an laden nge yang chemole ati ve ta sak maya heti la hian thingzal lal fanu dar hlei pui hian athi don tho nia arin tlat to wang hian he ni hring ro wa zet hi mi che chunga ache dana dem ala lo don thu hi a hoi sen na zong zong som khwamin a sei ve ani sang le chuan aphak ang to ka chu ke rolin hmui phuna asang ve ta tlat chu alongai to ve ran ram lai ani wang chuan chan le dan tur a hemai to tlat lo ma se apa phu ba alak na konga hian engmai na dal tur ani lo ti hi angai dan ani bur to wangin chulam chu ngai to thui ero atum vak lo
mà sẽ hết lấy rồi hi thả sẽ thắt này rồi anh ấy liền thế thì hi ama le ama po anh sẽ riêng le anh ấy chuan itu pawar chiana chuan sang ve chuan thingza lal fan lam vil sak lai chu an kai thawa tirole tun hun ba kami du tha theina kong aum ta si lawa voi kha chu min han pui hlek ro le ti pain an kai thota a dar lei pui rom chu chuak lam chuan ama man to pa lo meng rum le ur to chu khrom eng tan mek to eng thlara chuan fi lo zetin alo en ve khiu maya chuta sang le chuan anik taka chuan a han en le runa isa him theina lai ber tura ka han da chenga anin an ram mu nan che thom ilo chu adonia ati le sup nuwa pu pon lama chuan anin kai chu ta gat tata sang le chuan thingzal lal palo chu ral ho tom khom na bul nai lama chuan alu thlak pui thuaya chute an zup po thuak lai chuan ral ho po an mu mang lo ti hria jatin an lo la thu far lama ji ka hian zan lama an hun tona anaw te pathum lai thi tamai kha lo thoma lian tak anei to wangin emi zan hian muhil lawa khu nga awar thot hi arot ani sang le chuan an re khom na pi lama lal fanu chu akai lut thea an tom khom na atanga pen za thum don vela la lungpui lian zat chuwa alang chho la chu mi nuwa ama chu lungpui nuya chuan zan lama ani tha te silai alak sak pahni le ama silai ken sa nen amuso sa vekin lal fanu chu aveng zui takhia wa chuta a om hun a han ran fel vek nu chuan lal fanu chu a han me chho zawa le aw ro le in ko tlangwal te chu han aw te tuna arang takin a han ti supa ma se lal fanu chu lo na sa zetin aron man tak awangin a khur lak laka ama man tu pain a song bol dan hi tuna a hriat thiam ve chau awangin atan thi a ol le don ti hi a hra chiang takher mai chuti hlawa a khur dar lai chuan ama man tu pa la chuan ami du tha theina tur ngot chu angai tu ti hria zetin a sei anga ti tur chuan aron tur le a chuta me zong chu pa mit menga thin rin na mit meng sen room bai le amit tlang kom vual cha tak to awang te chuan a thu pe chu zom lo ngam chi ni na hre lo thingzal pasal sha te u heta ka ome min ron san sham ro khonga in tia voi ni lai an aw ta ka chuan ral ho tom khom na lam atang chuan patling in so sa thom aron chuak ta chi mai le sang le chuan a om nang pui chung lam le khoi lai po chu phatau za chuan a thlek thiet to maya a kut za zek to wang chuan ral ho tha chak na anei lian le to ti chu hai rual ani lo amit naw te de thajet de kal khop chuan ral ho tom buk lam nel chuan a kun run maya asilai muthun sa pathum te chu engti kong ma hla atum hlek lo heti la hian ral ho hian aponga takin anon bo huk don lo ti a hriat chi na wangin sang hlei hian alo lang na sa tiang lo mal na thei tura in siam rem angai ti hi a hra chiang zia bani ji ka chuan an lal fanu aw o nge nia a hriat chu aron aw na lai zon po hriat fak thei khapa hnai ni ma se anaw te ho chu chemai lo turin a hriat nga tlat maya chuti lai chuan anaw te ho la chuan chuti a om na hriat sa reng towa an lal fanu mang ang aw va po mai lo chu ti in an ho tu pa chu an dem lek ti hriat zetin an mel deuh ral hloma ma se ji ka chuan an nit nei chu a haiver lui tlata an lal fanu om na hian ral lo om zet kha a om hnai hle ti a hriat khiau awang hian ji ka hian fing taka ve hi adu ani anaw te ho chu a han mel le rama chuta asilai chu abi le zo nuwa asir ton chu ko zo pain a ko na lam ve ve a chuan pon nia in thena an lal fanu aw na lam chu pam turin a han hrila chuti anaw te ho an chuan chon lai chuan ani du bik pani te chu an thalngul koi sa ve ve a kai za veng tura a hril le nuwa midang kan liam te chu an nga det tur thu a hril le ta a an sir ton kal ho an han liam lo chuan ji ka chuan a kai za veng tu pani te chu an hunga kal tura a hril nuwa ama chuan ma hruain an lal fanu aw na zona tak chuan a han kun phei da a chuti la chuan an sir tona po tura ani tir te po an thleng phei lek ani to maya chuti a han wa chu la chuan an ral loka lungpui lian zet chung ngopuin a khu thim rui na an lal fanu dar hlei pui lo ding zam mai chu fi zeta awa mu to wang chuan ji ka chu a phur to hle ti hai rual ladin ameng fi ka to maya ma se chuti la chuan an lal fanu din na lungpui hnuai kara tang chuan silai aron puak dura
chu mi rual chi a chuan a veilama kal a kai zaveng tu pakhat zawk chu a ka pawh chun hman lo khopa chiangin a vir nolh mai a chu vele ji ka chuan an sir ton tona kal an nau te ho chu ring taka avin let le ula lungpui hnoi kha ve thale ngal ro ralin min chang range tin a aw na sa hlea ma se anaw te ho chu an vaya to man lavin an boi tatlat mai le tlanglama kal te chu an plan ringal sun suna chuti lai chuan lungpui phen atang bok chuan voi ni lai silai aron puak le dur dura patling thi tur mangang aw rol aron ri chuak le paruai ruai maya chu vele ji ka chuan akai zaveng tu ladam zok chu inung tol vak te ang khai kan ral nor lai hian kan lal panu hi a chacha reng awangin kan tan tang hun chiam a har taria ve ti pain an lung lama chuan atol rang hlea chuti an tol dun dor lai chuan an sir thlang plak lama kal te chu an aw chial le ruai ruaya chuta zet zong an sir le lama kal te po an buai thi hi hle to ti hriat zetin mali zon zona an ar ko chu chung chunga rol thar zual deuh te phei chu hlavin an khur chi ani to maya heti la hian ji kala in tuma chu athunun hlei thei to lo awang chuan an che chiat na ai ron thleng mek chu fing taka lo nor le dan tur ngai tu chuan a boi na sa to hlea anaw te ho hi kharal hruang hrau na zet khan alu khung to ni ti a hei lo awangin chuti anin nor lai chu zupnan man tuma chet angai ti hre chiang viawani sang le chuan thingza tlangwal rual a thlang maya tom khom a han su dar zet chu an boi na sa tangang mai le thingchiak bit zet le ram hrui in pier chiat chuat kar thingjinga atu to ka a han cheta tak tak chu ral ho chuan an mu man mang tlat lo khu ala thim mai ba ka an che nang pui chu a thim em awang chuan ral ho chuan an mu man mang tlat lo an zinga atlan lu zuai nowa aput bo le apiang chuan a hlei te hriam zet dong fu pani pathum lai chu an thlonok nok zela chuti lai chuan then khatla chu huai mena meng an ni to bok len an thlang ruam thim zual lama chuan an plan che thana sa in ji kan le lam atanga bo tura a hri te la kha ngopui mar lama an pil thatuak to maya heti la hian an jinga atam zo khe chuan an lal fanu chu ram huai in lar anga riak an nai to tata wangin atuama chuan an lal fanu chu mel khat point an mel ngam mang to lo hi ani ber chuti lai chuan ani dar leipui ero tungpui chunga chuan thu chungin a mai hupin a khur zoi maya pating na tur rak chu awanga athi chen plan chen sa zet awang chuan ni ko hramang lavin a om hi ani to bera ma che heti chung po hian ama man tu khan arong ngai saklek lova khoilama nge kha mi hring kha akal ti po hre thiam to hlek lo an khotlang wal te la tu ma mu phak chi lavin an tre chu chua heta zet thi chuan dar hlei pui hian kha mi hring dik tak po ani point a ring ve to manglo hial ani sang hle chuan thingza khotlang wal ho chu athat nan to hle ti in sama se amidu tak chu fing takin ala be bo ti a hriat awang chuan a che chu chol mai atum bo to lo amu masak sak chu an thal nga top hi ani maya akara chuan chung ho chuan chilai chuan ron kap ve bok thin ma se thi chil po poi sa to lo sang hle ka thei tu chu tu ma an om hlei thei tlat lo chuti taka mi hring lo om an hon ma chon tamai chu ma ni sahim na zongin an plan da sunga koron wartam mek to apo an chet na mun la thim tuk awang hian thingza tlangwal ho chuan an thian te an sai pal an hlau bok ne an mani rom nor vak tu ral che rong ra zet chu nor lek ngai na an hreto manglo ani bera heti lai hian an ral nor lai la hian chak zetin an du hun aron plan pel fura chuti aron lan apiang chuan hriam thei enga mo hi aron vai vaka chu hriam thein a fu to chu tu ma chu ding le tur an om ngai ei bok si lo an chuti china chuan ala bi bo du lo te zinga ala him chhun te po chu an thanglama an plan lian tha zuta an ral saklama an ho tu pa ji karon aw that thin po chu tu ma chuan an ngai poi mo hlei thei to tlat lo an thal thla chun lein he pa hi a fu mo hle ti an hriat tlat ba ka he pa hi ka thea in lar du si lovin adu na lai atangin aron lang thut mai si heti huna to hi chuan mani sahim na zonga tol pil mai lo chu an pan ti thei om to lo ti an hriat awangin thingza tlangwal ho te hi aren danin an tol pil parengot mai ani sang hle chuan ral ho bo ta duak chu film khuru zeta lemeng dekal chung chuan han zong kola
mà sẽ ăn thua ôm lệ ăn mong thấy em tour ôm bộ bộ tác lâu avangin achak deuh leka auri lo su na lam chu ave chawzui le ta a chulai ahan tlen chuan ati dewa lung hun kar thim zeta mi pani ding kun ram te chu ahan hungala chumi te pani chuan tlanglama an nau te ho ama loka anoi vak te kha thun tumin zuk au an tum ti chu an dana chuan a hai ho lo chuta chi chuan pakhat jok chu abitum tur nge ji ka kha ani ti avamu thiam ngal maya ma se pakhat jok chu ada that masak thot lo zongin chu pa chu a nok donin a sheriu maya chuti line an ni pani la chu an tlanglama chuan an nau te ho zong chuan an lian thlamanang ti hlo na chu an nei thuta chu vele achak mangkhengin atlan thei thuta chu ni te omna lai a han thlen rual chuan a sei te chu pakhat jok nak zona tak mai chuan a han vai kual zui fuwa maya chu vele chu pa chu ana patanga aril ron bongal nuai tham khom chu chung chuan a thing ha loka chuti lai chuan atlan liam chi ka pu tun chuan ji ka ngei chuan ngai tu chiang man hlek lovin a chilai chu aron ka pok na dur maya mà sẽ chú mình nu rei lo te a chuan a silai ka na lam an ti alam ram hrui in thiar phui chuat kara tanga mi pakhat ron lang le lol an mu meu chuan ji ka chu phu humen taka mengin chu pa me chung chuan a ding khong ha tau maya chu pa la chuan kholathim chu noya chuan mention room chungin aron mel ngur maya e pa hi a mel ena anaw pan mel ang ain a mel a rum em awang chuan an ma ni khoi buai reng tu kha ani ti hi ji ka hian a hra chiang hle to a mà sẽ atan hun a che to hlea aril ru taka chuan ama maya he pa ma chon hi acha te chiam bik lo awangin he pa hi pu bosan adu et hlea mà sẽ he pa mik meng rum em le thin rin a khatlap nei hian atlan son na lai tur om reng nen lam chuan amel khal emati tura aron mel fi atlat awangin ji ka hian in mal dei na chu ama chon nge angai don ti hi a hra chiang tlat to a e wang hian a huai sen na zong chu a som khom nga langai ti po hra chiang hle to ni sang le chu ji ka ma tak pen nga vela na ya chun an dinga chuta a sei te thi sen lakai far kau ran chu a thlek zo nuwa ji ka bok chu rum in a han mel le a wang kon lal dar singa laka pieruk na val in sui man ro tur khan karon kal ani ti hra ro khai khatian nam tura in sai hlum nuwa po tu tok lovin a fa pa sang hle chu tha tumin in la jong ani oma doi zet taka mauzol daya mauzol khomi in han ka hlum ngot te kha pasal thadik tak che je phung chu dan tur ani ngayam ni ati ta cher maya chu ta jen jongji ka chu a har chu ko ka chu rol thar chuan an thuruk engkim kha toy tek tok ma se fia zet chia aran soita tlat awang chuan chu rol thar chu an lal hlui dar chinga fa pa an thian thuma tha tuma an zon nge kha ani ti a hai ta ho lo mai le chuti ro chuan an mi zon chu alo hlo om zia le a hruang hrau lam zia te chu a hrengal zat boka chuta meu zong an mi zon chuan an ni ho chu aron zong le reng mai ani ti chu hril sak ngai ho lovin a chiang tok ta chuti la chuan ama a rol thar ding reng chuan aron nai le chawa inlal chaphian karon rob mit vek don cheu ti hi se ro khai poi soi lo te thisana po ma ni lal te ngei phatsana an chunga thi na hil thlen tu te chon ho chu karil ruwa hian ka khung fel dia me ti le a sei te vilik chu aron rual ta nga la chata meu zong ji ka poin kong dang aum to lo ti hrin amelula chem chu rang taka phoin chu rol thar an lal hlui dar chinga fa pa lo om zet mai chu a geile zui ve ta a sang le chuan ji ka che ji chu a chik boka siam sei chelek a thiam to ka ni ti a hai ho lo amilula chem a han vai dan reng a chu a vai ko thei le a chu mai ba ka atum na zon saka lir chuan aron vai chu ti po a hai ho lo heti la hian ji ka chem hi lo khak man ji lo nga chela chuan sang le hi a thi chiang viau tong le mani du gar sim sei tho chu pui ve pasal sha pani te hanin noi thom chu atang chho tela chulai ngo pui bo ruak chu thi na rimin alu khat chu ti chu hai rual ani to lo nung cha sam ri reng hriat tur om to lawa lu sei pasal sha pani te in chu thom ngot lo chu elai ngo pui noi lu tu reng thom dang a om to ho lo
heti lai hian lal fanu kal ngai na hreto lo po chuan anni pani thom a hriat na lam chu aron pan ve tok to awangin anni pani in sual lai chu khur zoi zoi chong chuan aron thlir ranga ma se rei a thlir ngam lo awang chuan a hmai hupin lungpui pakhat thena a thing thini ai maya anni pani lain lal fanu chu ngai sak lek lo chuan anin nor mia mia arem dan dana in sa emo in zai hloi emo tum chuan anin nor nget mai ani ber sang le sei te vai chuak le lo dam tuma a han petek zo lai chuan ji ka chuan a kebula lung tum chu a pal ri to ta chuti a tlu tur eu deuh lai chu sang le sei te chuan a hmai zom nai zeta aram thoi thuak maya chu vele atluk na atanga tho le tum chuan hanin siam rem ve ngal vata ma se ama aya palien sang le chuan aron nor thu le ropa chuti rual chuan a sei te ron vai le pot chuan anung tol le tur khuk tom chho lai tak chu amal te a thisen pero chok khoping aron loi fu tatlat maya ma se chu te hliam thuk zet atuar to chun po chuan ji ka chuan ril rufim ala putlata han tho chu le lai te chuan sang le sei te ron vai le pot thin chu ala dang man zela chu ta mun rem deuh lai an han tol khen chuan sang le chuan aron tlak chin zui le ngal zata chu vele asir lama alo tol son vata chuti rual chia amilulak chem han vai chu le lai chuan sang le ron chele chia na ka chuan ana ru pani lang thot khopana in alo vai fu tatlat maya chu vele sang le chu atol let vata ako chung tlang deuh tho kopa ana veilam liam atanga ti sen ron bazoi zoi awang chuan athin rim zual le ti chu hai rual ani to lo sang le chuan ama ka aliam pui tor chu chen boi pha nan aman lo nan athin rim na so bul chu athunun shama chuti la chuan ji kala chu atha atho le to ti hria zetin aron tol ngai ngat maya chuta sang le chuan atha pui som khomin ahan kun zo nuwa a sei te chu ji ka dul zona chuan ahan loi phei le fu a chu vele ji ka po chuan adul aron vai thlen ma alo dan tum chuan amilulak chem chu alo le ko ve vata chuta an siam sei in khak chu anaboka athom po ana kher mai sang le chuan ji ka milulak chem le akut avai per sak lok chu an siam ram le ma anan man nge tum chuan an vai let le ngal pura chuta che chuan ji ka chuan achem aron vai fu na chu anat em awang chuan aban leng chho lop chu sang le sei teron vai let le tang tur chuan alo kho phui man tangang lo a om ru lai tak hong hok khopa sang le sei teron thlok lang awang chuan amit ngal sula chu hun rei lo te a chuan sang le chuan a voi ni nan a dek zeilama chuan na tak main aron hok zui nok maya sang le chuan ji ka tureng chu kap kalak sakin han dim chil runa chuti la chuan ji ka om in hong huaw atanga ako chung lang hung mai phut ut kara chuan thisen phuan bu mai hi aron so chuak bora chuti kara chuan ji ka chu tong tum ni om takin aron ang zu poka ma se chuti aron an zu la chuan aka le anara chuan thisen lar zet mai hi aron pachuak le bora chuta china chuan beidon bel zetin sang le zuku niam ne chu alo mel troka sang le chuan ji ka chu amai se deuh thoin an chut bia i soi tum chu ka hria e in lalpa hi nangangen na awang hian a him don chuang lo ti hi se ro khai ti pa chuan ama ji ka milulak chen nge chu akut atang chuan a han lak sak lapa hi i chan vo ve tur ta na ka da chu ani e ti pa chuan ji ka sopa chuan anor tol lu ta thoi maya chu ve le ji ka thi tur chal sang chuan a ke chu a khong thum ha tlara sang lean a sok sui a zai cha sakla ti chuan a mela lo na sa em mai ron lang chu sang le chuan rum zetin a lo na mel run maya reilawa ji ka chu azal noka chuta che chuan sang le chuan apa phuba chun na pathumin arulta ti a hriat awangin apa hning lam sak chung chuan ji ka do pin chu a phoi huwa arwang chu a tho san ta a thingza lal fanu chuan pasal tha pani tein chu thom re ta deuh duak chu lau thong zet chuan a han bi daka chuti la chuan ama man tu pa jok alo ding chang tatlat ti chu ava mungal mai bok nen atan an kho pasal tha tu ma an le talo ti a hriat awang chuan aril ru chu a nual em to maya chuti la chuan ama man tu pa la chuan ama chu ron mureng ma se arong ngai sak lo lo ti hriat zet chuan kalsun tumin ain her huta
chu ta meu chuan min lo nga ro khonga in ti le chu pa lam hoya tlan chu arwa tangot maya chu ti la chuan ama man tu pa la chuan ama loka a cha na lungpui lam bok kha apan hut muta chu lungpui thein atanga silai pathum aron lak chu nu chuan an kho pasal tha ji ka ruang lam bok chu apan le ta a ji ka ruang le reng bul an thlen chuan chu pa chuan ji ka silai chu a han la le puta chu mi nuwa an sak lam pam chuan akal san le ta dai maya chu vele dar klei pui chuan atan kong dang reng a to lo ti sarang chung chuan chu pa chu thele vin a han chole troka an hung mai mau tluk vela la atanga azui ngat nu chuan an puk bok kha an thleng le ta a eti lai hin ni asan to wangin an puk omna lai vel chu anin sul na lai aya nga pui apan awang chuan alo eng uar to a he wang hian chu pa chuan puk alu vele chuan chule mai atum ri lo ti chu a reng maya mà sẽ hàn biếc mấy chú ở em mà vàng chuan lung bùi nghe nga thu mà đều thì a thu chú ba ngôi rùn răng chú a bị a thu ngôi về lệ chung chuan a mel lệ dậu trí na chú tí la chuan chú ba na thì xuống mấy lệ các bạc tu mấy chú ba chuan na a tí lâu em ani tí tên ngày tuổi chung chuan rap zet chungin a em lệ dậu trên bốc a chú mi zan an han tính plak nuwa a tuk zing var trí na sang lệ han har dốc chuan anaka aliam pui tor ful pun na zu ngun mai chu che chuati har satu ani thei ti a hriat ta ri owang chuan ei tur ilo zonga wa chu po chu atha tho lo pha ve le a ma se angai tu na thil pakhat a oma chu ral ho tom khom na hria kal kha ani kapa khan ral ho khan zani khadriak faisa an pai chu an lu chi nge arina wangin emi tu khi chuan ral dar pa ke po kha an ron le thei ti hre tho ma se an erna la tuk nga marin lo na nen api dewa thingzal la fanu lamu hil sak po chu ngai tu manglo zet chuan awak chuak le ta a re lawa thingzal ho tom khom na chu awatlenga chuta chuan arin ange in mun pakhata mau theya an choher min sathing hul to zet le chome hing to zet te phulra theya faisa engemaw zat lo lein tung thadiam te chu awamu ta thuai renga heti la hian zan masalama a dar tak te khan an bu khi anon po mai hau lo ti avashia zui mai bok awangin sang le hian ven khata aving ta chu a se zan pha via bani